le ngai thatu te chi bai le ve ku le man lai hian lal ram pakata chuan lal va pangil nei tak Snow White ta chu a oma an lal ram mi pui te chuan Snow White ta chu an ngai na in an lom em a ma se Snow White ta chuan u nau nu swal tak mai Helibori aneya an u nau chuan an mi zia chu a in person chiang le ani ni kha chu Helibori chuan Snow White an a chia hlo nu alo tran pui lai chu mu in angai dan ani lo hle a an bula chuan kalin awa hau taringot maya nuami ti hle mai mo khatia mai mai lo khan kapin dan te lo ti fai fe kang che karon le le huna bol hlo te reute po ka mu ne chuan tanin thim taka ka da nge don che ni ti in asoita a chia hlo nula chuan Helibori chu a hlau hle a kalau tingal don nia kapi ti asoin man mo takin akal tanghala an chia hlo te chunga Helibori dan chu lalfa pa Snow White ta chuan thalawati in she alo ti em a Helibor kan chia hlo te chunga hian nun rong lu tuk te su ti in a u nau nu chu a shila Helibori chuan thinrim tak chung hian enga tinge engwangin nge kalam chang lovin kan chia hlo te lam hi itan jok ji mai le hetiang reng chuan kan pani hi chuan kanin mil the ngai don lawani hi ti in asoya chutianga soi nu chuan thinrim takin akal sonta ani Snow White ta pindan lampana akal mek la chuan an lal nu an ram doi thiam ngil nei takle ama nu ni bok chu na takin adam lawani ti an ron shila chu thu chu asiat vele chuan Snow White ta chuan man mo takin anu pindan lam apan tanghala lalnu chuan Snow White an hena chuan Snow White ka papa atop nan ka mu thei che chu kalom hle mai ka kalma nge yin he chi hi pek che ka du ani he chi hian aven himzel che ka be se ti in alo soya chutianga asoi nu chuan lalnu chu athita ani chumi nu chuan lalnu in acha angin magic man ruwa zong chu miswal kota a mai lo nan an hal ral ta veka chu Helibori chuan a mu in athinarim em a kanu hian athil tha zong hi ka u nau pa Snow White ta ape veka ke ro chuan engma chan ka nei velawani hi chu wangin song magic man ruwa jinga mi thil enge mo ber so kala ve turani ti in lung oi lo tak chungin asoya magic man ruwa an hal jinga chuan lekhabu dang dai tak pakhat hi a mu a chu lekhabu chu tu ma sha lovin arukin alata a han en chian chuan chu lekhabu chu magic dam doi lam in ziana lekhabu alo ni reng maya magic dam doi in ziana lekhabu mo he lekhabu hian katan thil tangkai tak ala tinge yang ti in ama chuan atong mola ti chuan Helibori chuan magic lekhabu a in zia kangin magic dam doi siam dan tur chu azir chanta a atira chuan a hlau thong hle a ma se anwa chuan ngaya anei wata magic dam doi siam dan chu ni tin mai nuam ti takin azir ta thina ni kha chu magic dam doi dang siam dan tur zonga lekhabu a ke kwal mek lai chuan thil dang dai tak in ziana hi a keu futa a heta hian mi chak tak an lo ni theina tur dam doi siam chhuwa dan alo renga ni hi a siam na man ruwa tan chuan liking angai don ani mela thil har sawa ka ni don lo hi he thil hi ka pati lom nan ka ti ngei tur ani ati a ti chuan mi chak tak alo ni theina tur magic dam doi siam na man ruwa tur liking chu jong turin a chia hlo chinga pakhat chu atir ta a chumi hnu loka chuan a thupek chu zomin chia hlo chuan a thil du chu aron lak sakta ani chia hlo in lalfa nu Helibori hna liking a pilai chu lalfa pa Snow White ta chuan lo mu in maka ati hle a an thil soi chu angai thluta a Helibori kuta chia hlo in liking a han pek vele chuan liking chuan
nula khongai takin min chua zalen ru ti in alo nge na hela body chuan chua zalen chemu nai lo lutuk mai kapa alo chak thar le theina tur magic siam nan nang hi ka hmang don che ni chutiang chu ka ti thei ani nga chuan kapa hi ka chunga alom hle dona alal thutleng hi katan alada thwai dona ni ti asoin ahlim hle maya achia hlo ne na chuan liking hi uluk takin lo vengla manru dang la khom turin ka chuak le lok dona ni ti in asoya achuak ta ngala chutiang thu asia chuan lalfa pa Snow White chuan makati in chu liking chu akhonga I hle boka au nau nu la ka tang chuan chan chua nge chu atum ta a liking veng tu sipai chu chhai buain abula chuan alungken chu avom pheya chu engthil nge ani sia tuma sipai chu akal chon vele chuan liking an khung na lama chuan manmo takin atlan ta ngala abom chu hon sakin achua ta ani ama chanpui tu lalfa pangil nei tak chunga chuan liking chu alom ema kalomi o lalfa pa Snow White min chanpui na hi kashereng tuang ti asoin hlim takin akal ta ani liking achua tir hnu chuan lalfa pa chu heli bori pindan atang chuan manmo takin achua ka pindan kongka tanga achuak fel chi achu hela bori chuan ron nang chingin anin tok ta a hela bori chuan ka pindan ai lo lu tem ni ti in Snow White chu thinrim takin azota Snow White chuan ai kalut mi alo ti in alo changa ma se hela bori chuan arin hlel tlata wangin Snow White chu apindan chunga chuan akai luta liking akhung na bom chu lo ruakin liking chu aum to lawani ti a hmu chuan athinarim ta ema a unau pa hne na chuan ka liking man kha ilo chuan ni mo ti in azota Snow White chuan chan mai ngai na a shelo hle maya chutia an unawa anin hial boy lai chuan apa chu alo kala hela bori chuan thinrim takin apa hne na chuan Snow White hi kapindan kongka alo om ka hmua kapa ilo no pana ilo chak thar le na tur damdoi chiam na na ka man tu liking ka khung that kha ani hian alo chhuaru ani nge yang ti in asoita a Snow White chuan chutiang thileng ma ka ti hleinem ipindan kongka bula kalo om lai chau min hua ma si liking ka chua lai chu min humya lawani lom ni ti in alo soi vele a hela bori chuan athu soi fin fi ana tur thil engma ani lawa wangin athu soi ai chuan Snow White thu soi chu apa chuan alo ring zoka lal chuan afanu hne na chuan hela bor hetianga thu oi om lo tak tak soi e chin thina wangle thil a thlak tak tak ti e chin thina wang hian keile midang zong te chuan Snow White hi lal ni turin kan thlang ta zo kani ti in asoita a hela bori chuan lung oi lo tak chungin apa hne na chuan in soifia a hantuma ma che apa chuan tuna chuan engma soifia atul to lo Snow White min lo zero le ati a Snow White le lal chuan hela bori chu an kal santa ani chutiang thil thlenga wang chuan hela bori chu a thinrim ema a unau pa Snow White laka chuan phuba lak nge atum ta a Snow White chuan ala tuar ve nge yang ti in thinrim tak chungin asoya magic damdoi in zia na lekha bu chu a han en kwal vela athil du zong tak chu a hmuta a chu chuan ati lomin a phur ta hle maya mite te apple tur mangin mi sakola chantir theina tur damdoi ka siamanga chumi mang chuan Snow White chu sakol hlom taka ka siam don ani chuti huna chuan kapa chuan lal ni turin ala dule du lo chu kan la sia ang chu ti asoin ama chuan a hlimin a phur hle maya chumin hu chuan hela bori chuan apple tur ne chu nileng le zan khuwa in asiam thina atopa chuan
apple tur nei chu hlawtling takin a siam chuak ta a jang takin apple chu a unau pa pe tur chuan a kalta ani Snow White an hnen ava thlen chuan hela bori chuan he apple hi kalai king chua tu ni a kapu wang chi a ngai dam dil na le naktuk maya lal ini tur lompui nan che kathil pek che ni hi ichunga ka khosak dan moi lo tak tak te kha min ngai dam ka be sei ti in asoya apple chu a unau pa chu pe katuma Snow White chuan hela bori hnen a chuan ithil min pek tura wang chuan kalom hle mai ma si apple te chu I thei ngai nat ber ni in nangma ta tura ida thachia thin khan ni lom ni alo ti a hela bori chuan ni e ma si tu na chuan ka unau panei chhun hi ka pe du che ni ani chuan achan ve hi ka enga nangin achan ve dang le hi I ei ve don nia chu chu a tha em ti in asoi le a ti chuan chem lai in apple chu alai taka a han phela achan ve chu a unau pa chu a peta a Snow White chuan apple chu a eta a apple a ai zo ve le chuan a tlu zui ta ngala a khomu te a fia lovin a taksa te chu a ronin thlak danglam chhota a chu ve le chuan hele bori chuan jing takin min chanpui ro u heta hian sakol hlom tak a omani ti in a out ta vak vaka sipai te chu man mo takin an ron tlan ta ngala chu ti lai chuan Snow White chuan theile theilo hian hela bor keima Snow White kanya lom ti in mang ang takin a awa ama be tura local sipai te chu alo be le ta sakol hlom tak alo ni ta ka wang chuan chulai hmana tang chuan atlan bo ta a hela bori chuan sipai ho hna chuan thinrim tak chung hian sakol hlom takani man mo takin wazong ula waman thuai ro u ti in asoya athupek chu zomin sipai te chu man mo takin sakol tur chuan antlan tangala chuti la chuan Snow White churam hmaya chaw takin atlan zela a chaw to e mawang chuan atluta a chaw takaleya ale reng la chuan amma alai king alo champui to kha abula chuan alo kala chu lai king chu Snow White chunga chuan lonin abiruk na tur ashila Snow White chu puk chunga kalpuin abiruk puita ani lai king chuan Snow White engwangin nge sakola ilo chantak mai ti in azota Snow White chuan min lo la she sang the ani mo ti in lai king chu makti takin azota lai king chuan o she theye chu jong ai chuan ichi hian harsat na ito kani ti min shilani ti in alo changa Snow White chuan kanu chi min pek hi katan thil changkai tak alani angti kalau shingai lo reng reng ati a chumin hu chuan Snow White chuan achunga thil thlen da zong zong chu liking hna chuan asoi ta veka liking chuan nangma champui theitu tur le ichunga an chia lak yan sak theitu tur che mite fing tak ka sia sin ama chu zon pui tur che in min du em ti in Snow White hna chuan asoya chu thu chu sia chuan Snow White chu alom hle maya mite hna chuan adu thu so in mite chu jong turin an kal chuak dun ta ani kalkungan kallai chuan mite pakhathi khwar khuruma tlalek lekalo omin mang ang tak hian alo inwan tang ve chang changa chu mite chuan ama chanpui tu tur a thei to pin alo awa Snow White chuan mi tu emo chanpui ngai an omani chu kan chanpui angai ani ati a mite chu chanpui turin an tlan ta ngala mite chu chanpuin akena te an tuam saka mite chuan Snow White hna chuan kalom hle mai engthilin nge la king nen hian helai mun hlataka hian ron shwai che u ti in azota Snow White chuan achunga thil thleng zong zong chu mite chu ashil ta veka ti chuan mite chuan aip te tangin magic dar thlang hi aron phor chuaka Snow White hna chuan magic dar thlang anei tu zo na pakhat chan sak thei kaneya ma si azom na lunglu hi abawa wangin
a man thei to lovani ti in asoya Snow White da chuan dar thlalang a hmu chuan anu chipe ka lunglu le magic dar thlalang a lunglu bo omna hnu ma chu in ang ati hle a ti chuan a thi chu dar thlalang a chuan ada chin ta a chu vele chuan dar thlalang chu aron thanga la mi te chuan Snow White hne na chuan zo na chu zo thwai turin a shilta a Snow White da chuan magic dar thlalang hne na chuan dar thlalang khungai takin he sakola ka channa an chia hi ati re dan min shilru ti in azota magic dar thlalang chuan ram hnuaya vakalla chuta chuan pu pakhat lungrong chi sang sang paruk omna alo omanga chu chu ikuta kengin du thu isamanga mishing pa nga ya ilo changle mai do na ni ati a ti chuan dar thlalang chuan ram hnuai pan na tur pumpel kong chu ako mu a Snow White le liking chu phur takin anin ena mite chu anmang tha hnu in dar thlalang in kong ako muang chuan an kalta ani atopa chuan an kalna turpuk chu an thlengta a Snow White an lunglu alak don lai tak chuan lalfanu helabori chuan aron danga Snow White chuan engwangin nge helai hmuna hian ilo kalve ti in azota helabori chuan I an chedon hi ati re dan tur izong ngei don ani ti ka hria a chuwang chuan he magic le khabu a map chui hian helai hmun hi karon zong hmutani engpo chu ni che nang sakol hi kaman thei che ni chuan kapa in lal thuthleng min peturin a in tiam to ni veng tu te u tuna hian he sakol hi man ngal thwai ro u ti in asoita a chu vele chuan sipai ho chuan Snow White da chu man tumin an beta a Snow White da chuan a thei to pin alo belet ve a ma se anung lama tanga an ron be thu ta wang chuan a in veng man talawa atluta a chu ti lai chuan helabori chuan lunglu chu alo la thuaya ma se liking chuan alo danga helaborin liking ti tlak tuma akuta han thin chuan alung hluken po chu atitlatel palta a chu chuan ati thin rim em a abula lung chu a han chara liking hne na chuan he lunglu hi min pewa ru ani lo chuan kapai bo dai mayang che ti in awawa a u naw nu helabori chuan liking chu ti na tatumani ti asha chuan Snow White chu ring takin a awa puk chung chung lama lung chu aron ta thla a chu chuan helabori le sipai te chu tlakin ni khoshelavin an tluta ani ti chuan Snow White chuan lunglu le liking chu a han chara liking hne na chuan liking liam na tak itwan ani hi mole ti in asoya liking chuan na tak tuarin om maila itana lunglu kalo ven himsak thei che wang hian kalom thopani he lunglu hian mishing pa nga ya ilo chanle theinan apuyang che ati a Snow White chuan nilo khongai takin min thi san su ilo damle theina tur ani don phot chuan thileng po kati mayang ti asoin lung che takin a chapta zoi zoya ami tui chu magic dar thalanga chuan a far thla a chu vele dar thalang chuan lalfa pa liking chan chuanan chuan kong khat chawa om inu thipek chia lunglu le lunglu rong chiru ka tial hi tike somla chu chu liking taksa hian ida don nia ti in aron soya Snow White chuan kanu chimin pek hi kata na thilhu ber ni in lunglu rong chiru ka injial hian sakol kani na changin mishing pa nga ya min chantir le don ma che he thil hi kati thawang a chan chu liking hian min chan dan anun na hlana chu wang chuan keipo in atan engpo kati ve turani ati a chu tianga soihnu chuan lunglu panhi chu tike somin liking taksa chuan ada ta a chu vele chuan chulai hmun chu na satakin arun eng chuaka liking chu alodam le ta a in pumpek na wang chuan Snow White po chu mishing pa nga ya alo chang le ta ani chu ti lai chuan magdeu mai in Snow White bula chuan nula mel thatak mai hi alo ding reng maya chu nula chuan
in lal ram chen om jam lal vanu jawa kani a liking chan katuma wangin doi thiam pitar swal takin liking a min chan tir ta a ma si in pek na wang khan keipo hi mishing pa nga ya kalo chang vele ta ni hi ti in Snow White an hena chuan arun soya athil Malaysia chuan Snow White a chu a chongin atilom hle boka ti chuan lal vanu jawa nen chuan hlim takin anin ko a helabori chu an lal rama chuan an shwai honga lal in an thlen chuan Snow White a chuan lal hena chuan thil thlen dan zong zong chu a hril ta veka chu athuria chuan lal chu atithin ur hle maya sipai te hena chuan helabori chu athil ti diklawa wang chuan tan ina khung turin thu apeta ani atopa chuan Snow White chuan apa lal thuthleng chulwa in lala aloni ta a apa le jawai nen chuan lal ina chuan andam chungin lim takin an cheng ho ta ani